Korean movie Hmuhnawm mai noise ti kha ani dona he film hi horror lam ni in unaw pani tena anin thar laya som lo mi khwal khovel pi alam thilina a chen chil chho dan te ani don ani unaw pani te chuan har sa taka paisa thok chuakin apartment an nei ve a hlim takanun bultan thar an tumani nima sela ha takan tho chu atanga an lei an in chu in rang alo ni reng ti an she si lo chu ina anin son lu atanga reilo te hnuwa chuan ju hi chuan in chung lama thom a hria ta wangin aning le a chumia wang chuan thom lo chuna kwa chu a no pui ta topa thom chu a zia om deu aringa ni nima sela a zo fel don lai tak chuan in chung atang bukin thom beng cheng tak aron re tatlat maya ju hi chuan arang thei ang bera a camcorder chu la chuakin thom chu a record ta a anin chunga omte hne na mu tira chhuwa chal atum wangani ma se rei po ala liam hma chuan an balcony a thom a om le thlata chuta tak chuan phone ron ri in ju hi chuan a camcorder chu dokana da pa chuan phone chu a changa ma se tu ma tong reng a shebok silo ti chuan in chunga bok chuan thom ring tak ron ri burin light te chu a thim ngal mak maya makti taka a om lai chuan light aron eng le ngala inchung lam thom po ala re lo ti a hria chuan tuar thengang lovin han an khum chu atum tatopa nima se balcony a chuan mei che tha chuan alo thirang ti reng a shelavani chumi hnu chuan ju hi chu a khwang cher bo zui ta dei maya nili aliam hnu chuan ju hi thona company te chuan na a local lo ti chu hria in an ngai that lo wang chuan police lam te an hria tira police te chuan alai zone nu ju yangi an lo be pop ve bok ju yangi chu company dormitory a om na arei to awangin alai zone nu nen hian anin biak bo lo na arei de utoni ina ava ho chuan kongka bianga notere utea in chunga lu te beng cheng lo turati na hi a hmuwa reilo te a chuan ju yangi chu apartment chunga chuan lutin living room lo nok nuai a hmu chuan mak ati hle a chu mai ba ka alai zone nu mun na pindan po chu alo nok em mai bok chu tiang thilte a hmu chuan a thin rim em awangin alai zone nu chu biak atum ngala ma se a phone chu ain switch off tlat mai chuta alai zone nu in chung lama thom atam thin thu a soi chu hre chuakin ma se ju yang chu a beng a that lo awangin engma a hre ngai si lova ju hi thil soi om zia chu a hria thiam pui lo tak zet ani chu mai ba ka in chu an leita sa a thom te po chu tuar in huam ve mai turin a hril ta zoka ju hi chu chumia wang chuan ju hi chu alung oi lo viau nge ju yang i chuan alai zone nu bo na chu in chunga thom thin ne chuan in zom na anai arina wangin ju hi na thona chuan avakal ta a tho pui te zinga po a po ve ber ki hu na chu a thil hriat te avazot ki hu na chuan eng thil po saidun se ju hi chuan thom chu a hre ve them ti azot kal zel ti asuya ma se ani chuan engma a hre ve ngai lawani chumi hnu chuan ju yangi chu ina hoin alaizo nu phone chu a hmu chuaka ma se alo thi box si alaizo nu chuan akalna apiang a phone chu a ken thin awangin mak ati ang reng le a thil thengte a hria the pha takin ti in phone chu church nun atuma charger char tuma akun lai tak chuan chhuata hian morni om tak mai hi a hmuwa ju yangi ain rin lo lai tak mai chuan akongka chu kik tu an oma ma se ani chu pindan zanga le palia cheng alo ni a beng cheng lo turin aron silani ju yangi chuan an ina chuan ni nge mozat mi anom to lova an ma ni thom ni a hriat lo thu asoya ma se chu pai ro chuan angai pui mo lem lo thinrim mel taka melin thom asiam le ani chuan aka apo thler vek tur thu hi ashila chupa kal hnu chuan ju yenge chuan a hmalama mei che samsei tak ngoi renga lo ding a mu awang chuan rang takin kongka chu akhar tak ngalani phone chu ain charge full hnu in ju yenge chuan hon atuma ma se password a hradik thei tat lo atuka chuan security office a chuan kalin veng tu nena chuan tun naya alai zone nu a hmu ngai le ngai lo chu azota veng tu chuan a ma deuh chuan ju hi in thom om chu a social thin thu asoya ma se tun naya chuan ama ju hi tak chu a hmu to ngai lo thu alo shil
Zu Yangin resident 504 chuan aron ti boy thin thu chu asuya ma se veng tu chuan chuta cheng jung sima po chuan thombeng cheng a chiat thina wangin hrethiam sham turin atitani chu mai ba ka chuan an apartment number chu 604 ani awangin mi te chuan an thli thlai uluk bik thu asoi boka veng tu chuan thil thlen nan de soifia atum lai tak chuan mei se pakhat hian in noi lama thilrim chetak aom thu aron soi wangin en fe tur chuan an chuk thlatang hala veng tu in basement kong khar a hon vele chuan thilrim che em mai hi aron nam chuak ngal huma ani chuan kum engemaza chung chu heta cheng ve then khat te hian bolhlo pe nan an man thina wangin arim chiat thu le then fai angai thin thu chu asoi ve bok chung bolhlo pe thin te dan na chuan basement kong khar po chukal thin ni ma se engtin tinamo mi then khat chuan an lo la pe lui zel thu chu asoi boka ti fina chuan 1 million tam tak angai dona wangle tu main pek an du si lo awangin an da top thu chu asoi bokani ni engemaza nuwa chuan zu yengi chuan an na chu ban sanin alai zon nu zon nan hun ane zok na turin ina chuan alet le ta a chumini chu apian cham ani nge bok zu hi chuan zu yangin kimchi adu thin ti asia ta wangin a birthday piangin tam tak asiam sak thina ma se tun tum chu in sem pui turin zu hi aum ve to bok si lo chu ta tak chuan zu yengi chuan thil a she chuak ta thu ta apian cham ni chu zu hi phone password a chuan try chinin maktak main alo dik hlauh bok a han hon chuan recording mak pui mai hi a muwa pakhata chuan lut ve tapin second ni ve leka chuan thil ring em mai awang chuan abeng chu ala son ngala abeng dar awu awang chuan thom chu in chung atangin nge phone atanga lo ri po chu a shrang hlei theilo chumi tu chuan bedroom a lutin angai thak thun zom le ta a video a chuan alai zon nuin a om dan a social na tele engtiang taka shomin nge a om a muwa a ori chu a bullokari ang mai na sia ma se an hoi kwal vel chuan tu ma anum ngai bok si lo chuta alai zon nu o abeng bulloka chiang taka aron rik vele chuan a hlau ema wangin phone po chu apai thata noka reilo te nuwa chuan doorbell chu aron rile ta tun tum chu zu yengi chuan alai zon nu o chu pon lama chuan chiang taka sia in asoi ngai asoi nun tlut ang mai hi ania thil engemo diklo a om ani ringin kong khar chu a hong mai ngam lova akwa tang chuan abi thlazoka pon lama chuan mishing ni om tak midum vek mai chuan alo bi reng maya chuta thomak tak kha ron rile in thom rap thak tak taka ain pol noya wang chuan zu yengi chu ti ngei na shelovin chuata chuan atuk pha hi lani zu yengi chu aron harle hlol maya thil thleng zo chi kha mumang nge atak po thlia sang hlei theilo chumi nu chuan ki juna chu zu yengi mutur chuan alo kala anin biak lai chuan zu hi bialpa alo ni reng ti a hre chuak bok tharuk chung chu an lo in dei du reng to ani ma se ni tam tak abiak po thei to lo awangin aron kal hi alo ni a an pahnih chuan local district office a kalin chuta thokti atang chuan thakhat kalta chuan meichhia apartment 604 a cheng nia in soin thom asia thin thule ramhuai te hial a hmu thu alo complain to ti an hre chuak ta a ni reilo te nuwa chuan a in atanga rim chia a chu awanga anwa en chu alo in khai reng thu chu an lo shila chung ti asiat nu chuan zu yengi chuan choi pa in a thutna bul loka chuan mi anin oklum to ti angai to zong ringot po chuan amur uai maya ki juna chuan zu yengi chu a thla hoa a ma ang thavin kongka chuan beng chenglo turati na le kha hi alo om le a nima sela zu yengi chuan jung simada ni tura chuan angai ve mai ani chumi tu loka chuan ki juna chuan zu hi tan mi bo zon na le kha asiama chuti rualin zu yengi chuan police te ne na tangin thil thar hriat a nei le nei lo thu zo na adong bok chu yengi chuan alai zon nu bo na chu jung simanen chuan inzom na neya arin thu asuya ma se fin fia na a om si lo awang chuan police te chuan jung sima chu an man ngot thei bok si lova police te na tang chuan an apartment bul naya cctv camera a om ti an hre chuaka an endik nu chuan alai zon nu chuan building a chua san lai alang bok si lo zu yangi chuan alai zon nu wallet le phone ina awm awang chuan a chua chu a ring lo shim shima
Jung sim apartment na aom alaring fanani chumi awang chuan chui chiang turin tite ma se police te chuan rin hel la ringot chuan set anlak thei si lo awangin jung sim apartment chu andap ngot thei lova reivak lo nuwa chuan doorbell chu aloria tudang ni lovin jung sim ani awang chuan ki juna chuan alo ma chona ju yangi chu alo biruwe thungani jung sim chuan kongka lo hong tu chu mipa ani ti amu chuan a mel hmai thlak ngal watin bengcheng to lo sham tura shilin akal le ngala room 504 a chuan jung sim chuan chem te la chuakin thom bengcheng awang chuan a zo to ang mai hi ania reilo te a chuan zoom yangi chuan alaizo nu bona le kha chu a post dar ta a chuta akal vel na chuan ju yangi chuan basement lam thira naupang lo om reng a hmu chuan enge a en takti hriat tumin avakal hnai ve a chuta mi panaupang chu ding thutin akal tangal nal nala ti chuan jo yangi chuan a flashlight chu ti engin chiang le zual zok chuan azuk enta a chutia ju yangin basement lam thira uluk taka alo en kwal duk duk lai chuan pindan zariat le palia cheng jongini chu a hnunglama chuan aron lang thuta ani chuan ju yangi hnena chuan bozona le kha chu chumi hmun lai vela chuan tar chu arem lo thu le thunei tu lamtena in thlan anai to awang boka chutiang lam thu reng reng post dar le tar chu phal ani lo thu chu alo shil fia chulai hmun le a che vela thil thleng aom ti ho tu ten an hria chuan antana chiat na nasa tak thlen thei tu ani thei thu asoya in lama chuan ju yangi chu let le in bozona le kha a aunaw nu ming chuan na chu a en wanga chuta akong kharin kal sa reng chu aron in hong thuta ju yangi makti na tibel cha le zual turin nitam tak bo to alai zon nu chu akong khar ma chuan alo ding reng mai